sibay ule chicken meatball ka siamdona ati hlanga omti le amal puiti te kan du lai lai man theya purun sen hi ka her chip vekang alu no na ang te kha man theya aden som te poina thei thawa atui hi ka sor fu vekang ka theiang angin hetia ko ta sor kher lo po in puan mang te po ina sor theya kan rem chan dan ni se naw puan te hi atha a thosilen puan te po atha lutuka hul takin kan sor don nya atui hi ka pai vekang purun var zat vevel so thing ka tela marchapui athak lo chi ka manga dhania ka tela ana ai hian akwang tam theise ari matui zoka tel fian khat vel ati hlang kan manga ahul huk ang te khatel kan tel hian om lawa ti hian chip tewin ka hera a chip tok lo chuan hrual mu mahara ai engkem dhania powder zira powder garam masala chi al tur tok ka tela thing marcha purun sen kan herdip atui kan sor kha ka tel le a chili powder dhania chansin saherna khan ka tel to thawa dhania hian meatball he ti it om ema uluk takin thatakin kan me polang minute thum atanga minute nga bor vel he chu me ve nga ya kan me ne tok lo chuan meatball hi ake ve du a achan chu cornflour mo maida te kha ka tel don lawa heti top hian ka siam dona chu wangin uluk takin thatakin kan me polanga ka china minute somli panga tanga dar kar khatvel kada siang meatball ne na me tur dahi chutney ka siam nga lang pudina ano chin chia kan la anga dhania zat ve vel pudina ka tela so thing purun var marchapui kan du thak dana zirin kan telang chat masala zira powder chi ka tela chat masala kha ala tel dan tok kan thiam don nya nimbutui dahi fian ni ka tela dahi ka man hi athar tha a ahlui deute ni chuan a thur thina kan her nuwa kan temanga kan duanga thur lote ni chuan nimbutui kan tel chawang sahidar kar khatvel friza ka da to a kan da vo chuan hrual mu ma ola akhi om lo turin kan hrualang ka hrual main ka kota tel ka chula kan du te atin kan siam don nia lian lutukin ka siam lawa mom nuam tok turang velin ka siama akhi om chuan kan pa hian ake ve du lutuka ti hian tu na ka kan tur chu ka hrual zo to a abak zong kha friza ka da anga ni thum te hi chu cheloin om ve theya ka kang nga lang tel tam lutuk lo tel po lum ve to a amal te te in ka thlakang tum khata tam lutuk kan kang lawanga thirbela leng moi tok vil nuam tok kan kangang saka me na hian maida te ka tel lawa ake pal te kan hlawa ni chuan maida mo cornflour tam vak lo kan telang ka chuana tang rei vak lo nuwa ka hol chevea
Hnuai lam te pawh alo sen ve deuh thata ka let vek ang. Uluk deuhin kan let vek ang. Chip deuhin kan hera kan met hne boka. Kan hrual lai kha na khiom lo turin kan hrual anga. Chutianga kan ti chuan sa hi ake mai bik lawa. Kan hrual hne lawa kan hme hne lo chuan ake ve thei thawa. Minute riat vel ka chuang to a. Sa po hi amin tha a. Arong po ka du tok viawa. Hei aya tak deuh te po ina chuan thea. Mei ka ofa. Kan duang taka minin kan chuang don nia. Ti hian toothpickin ka zuvita. Kala chuak ngal zela. Kut bermia lawin ei thea ti hian. Siam hi awlsama. Atui lutu ka nia. Ti hian ka kang zo vek to a. Da hi chutney nen hian na in rem lutu ka. Pakhat hi kan en chinang. Achung hulhuk ang teka omlawa atui em ema. Ka channel min clear sa kawangin kalome.